Hei ti hian kan thleng ta dam lo tlat mai hei buaithlak khawp mai a mai lo ngut mai. Tunah hianin rasmalai kan nei a hei nu nen chuan hei hi ei tir ve kan tum a a ei ve ei an phal si lo a ti hianin kan kuah nghet a tem tal chu i tem duh tho lo a mi ril a ṭam tih kan hre reng se. Doctor ten engmah in phal lo a, ei an phal lo vang khan ei hmuh vel dawn hei. Thenkhat te chu pawi vak a mi, an hre chuang lo ang tiraw. Hei hian ei puk puk mai si a khum bulah khi thlir dang ei chak. A ei chak lo an chi khan a hawng hman deuh ti ti ta rawh. A ei thuak. Ei thuak ei. A rawn hau hman. Ei chi lo an ti ei lo mai mai nei. Khan ei hmuh vel mai mai nge he bulah hian. Tui. Tui tawk tui tawk ei thei bawk si lo khi ka ngaihthlak ang a keimah kan ei leh mai ka ngaihthlak awm bir ber khawp mai nuih zawng te rawn na nuih zawng pawn na tih hi tak takin a kal ah lung te awm nge kan hre lo a hei vawiin ni ah hian umm. Ih enge ka tih tur kha ct scan te kan la ti dawn a hei tiang tum loh dawn kan awm nileng ve thak dawn ang ta riau mai kan tura kal ka nia hei min char daih mai a chuan kan lock char char ang. Lo hawlh tak tur che mah hi. Ei chak bawk se an ei phawt mai a. Tupawhin an chhu dawn. Min en dauh dauh. Khawngaih thlak awm e. Kal ah lung te awm vaih chuan tupawhin an chhu dawn. Dam hi lo chu ni tawh. Tihian dar 12 leh chanve a nia tihian ct scan ti turin ct scan tihna hmun kan pan dawn anih chu tin a rukin kan la char char a ni zawn zawn hi ngai chiah lo mawni aw aw kuah ro kuah ro bai tur kan tih kha i bai dawn lo mi bai tal te te chuan. Khawngaih thlak awm hnum hnup khawp mai. Khawi lai ang an tih dawn kha lo kan zawng chawp zel dawn a ni tih an hei. Hei Kimkima leh Zothana a rawn kal a chuan Rauthla mi kha model hi ten a lo kal ve bawk a ti lo lo mai ang chuanin hei kan haw thla tawh dawn a ni tihian damdawi chhung pawh ni se thla kan la leh zuai zuai a ni hei amah hi khawnge sawta saw mai te an bek in ahh damdawi chhung pawh thla kan la leh hram a ni. A inhmeh tak em unau in ang khawp mai ti hian kan haw san tawh dawn a ni.